Aw umm tunah hian lui hnar lam kan pan chho mek a chak tha khawp mai he lawng hi min zo hle a khalh tu nen tunah hian patling panga kan chuang a ni a Pu Muana'n tunah hian hneh takin ama lawng ngei mai a khalh mek a ani hi Sihhmui pa tui thiam em em mai a ni nichinah kan sawi tawh a nimin lamah khan Puan runa a len hman a tlakpui a ni a ngaih kha. Lui nge ni lui mawng atangin li mawng atangin a zuk hnuk chhuak a ni a, a nuam dalh dalh hle mai. Heta tang hian an chet sualna lai hmun Ngalchawm kai an tih hi kilometer hnih vel bawr a ni a, lui dungah a nuam dalh dalh khawp mai, tui a tam khawp mai a, a thuk ngawt ang heng lai te hi chu. Lawng eng emaw zat kan inzui chho mek a, kan hma lamah khian pakhat inhma hruai a, an khat tha ṭen ṭawn khawp mai a, tichuan kan hnung lamah khuan kal an awm bawk a thlang phek huan pakhat lo la kal tur a awm bawkin ka hria umm chhak lamah khian pahnih an awm a nih khi zawk a chuan tui hnar lampang panin tunah hian kan chho mek a ni sawi tak ang khan tui thiam rual eng emaw zat chhak lamah an la awm a tunah hian eng emaw zat an rinhlelhna li dap turin lawngah an chuang chho mek bawk a ni. Ngalchawm te, Sihhmui te, tin Sairang, Dinthar Sairang te an tlawm ngaihna ropui thina lengpui thlengin tiang nikhua hian heng lai khua awm te hi a tam zawk. Nitin ei chawp dap nikhat inhlawh loh chuan nikhat hnathawh loh chuan buai mai thin te pawh an ni ve vek hlawm a. Chuti chung chuan an hmelhriat reng reng loh, hmuh pawn hmuh ngai loh. Tunah hian ruang zawngin an hun leh tha tam tak an seng tawh a, a tul chuan an la seng zel dawn a ni. Bansan mai an tum reng reng lo. Chutiang chu Mizo zia a ni tlat. Mizo nun ze mawi tak hetiang hunah hian a lo lang chhuak thin a. Chet sual hlawm tak a ni. Heng lai te phei chu hei ko bur bur mai a, a li hi lungpui lian pui pui a awm ni ngei tur a ni. A hnuai lamah hian a ko bur bur mai a. Tiang karah hi chuan tui thiam tha mang lo phei chu chet sual mai awl tak tur a ni a, tin lawng khalhtu tan pawh fimkhur a ngai em em a ni. Lui luang hi chak hle mai a, lui luang khauh tak mai, tui zang khauh tak maiah tunah hian lui hnar lampang panin kan chho mek a, a khauh lai Su chho zawngin tunah hian kan kal mek a ni. Kan thlang lamah khuan khawtlang hruaitute an rawn chho ve mek bawk a. Pu Roa te, Hunthar Veng yma President te, tin Sihhmui Branch yma President Pu Thlenga te chulai sawn an rawn chuang chho ve mek bawk a. Heng lai hi kan humhalh chu a nia. Aw, heng lai te hi humhalh vek a ni. Sihhmui Branch yma ina nungcha te luidung nungcha an humhalh na a ni a, aiawt dawh tak ngial pawn phal lo reng reng aw nghakuai chiah tak ngial pawn phal lo a ni. Tichuan heng lai atang hian luidung nungcha kha ti hian an inthlah pung a, an chhe vel an vak darh kha an ni hian tikhan len hmang te leh thil chi hrang hrangin an lo man a, tiang chuan chhungkaw tam takin eizawn nan an hmang a. Sihhmui paltlang chuan sangha thar lam tak tak a han chhum han mai atana it awm ngawih ngawih te tlema lian deuh thlengin helai hian an man thar lam lei tur a awm reng thin a ni a. Chung chu heng lai lui dung an humhalhna atanga inthlah phung chho chutiang chuan rem hre takin Sihhmui khawtlang hian rem an ruat a. Kilo eng chena thui vel nge in humhalh le tilai chho ah hian? Kilometer khat leh a chanve ang vel bawr hi ni ka ring. Chhak lamah hian maw? Aw. Hei helai chin tuna kan awmna chin chhak chiah khilai aw chin suar chin khi ni ta maw? Nge ni a hming deuh awm em tilai lui dung thla vel hi? Hemi hi tat kawng chhuah kan tia. Tat kawng chhuah maw? Hemi chin hi hemi chhang lampang zawng a ni kan tum. Awle. Tichuan chhak lampang hi chu Nghalchawm ram a lo ni leh deuh tawh em mi? Ni chuang lo ve. Aw Nghalchawm area chu ni tawh. Aw Nghalchawm area ni tawh maw? Chuan khi lai khian Nghalchawm kai an tih kha chu awm ta. Kan la han pawh chho lo deuh hlek a, chhak deuh hlek ah khian Nghalchawm kai an tih awm. Chulai hmuna len an deng chu thaw leh ni chhunah thian dunin hlim takin len te an deng a lui dung sangha eng chuan ram kalin lui dungah an che dun a, lui dung sangha te an man a ni. Len an deng a, haw turin an inbuatsaih a. Kawng tur an rawn chhuk thla lampang kha Andrew Lalherliana kum 35 mi Hunthar Vengpa fa pahnih nei nupui fanau chawm lai tla palh ta hlauh mai a, hei vawiin thleng hian a ruang zawngin kan la buai map map a ni a, vawiin hi a lan hun tawh a niin an sawi a, amaherawh chu hei tun thleng chuan a la lang lo a ni a. Vawiinah hian a ruang hi kan hmu lo a nih pawn Mizo danin ni sarih chhung ruang zawn a ngai thin a, chutiang chuan hun kan hmang chho dawn a ni. Hei ruah tla tha duh khawp mai, tunah pawh hian ruah a rawn tla leh der tawh mai. Suar chhe lai kan pel chho tlang a tichuan helai atang hian kan han kal leh tan dawn a ni a, kan thiante ho pawh hi lung atangin an chhuk a, chuan vaukamah Kein an rawn chho a, chuan a lawng ruak hi a khalhtu hianin an rawn khalh chho a ti chutiang chuan tunah hian helai suar hi kan hel a ni. Keini hi chuan kan pal tlang chho pawp mai a, a bawn khawp mai a, a zo lo a kan lawng hian kan lo tanpui a ti hian kan lo force kan lo pek pui a, engtin tin emaw kan tal chho thei hram a ni. Kha aw e in che sual em lo maw? Aw a ngaihtuah deuh hlek an nih hi a khulai suarah khanin an chuang an tha hnem ang reng chian kai zo lo mai awm ang e kan tia Vaukam lamah an inkhalh phei a an chhuk thla ta aw ruan tla leh char char thin a. Tui pawh hi tichin kan thlen hlim ai chuan a lian fe tawh a ni tiraw tui hi a lian chak viau tiraw tui hi lian chak ve e aw heng lai chho vel hi in humhalh khan a la cover vek em cover tawh lo ve heng lai chu free zone ang in a awm vek tawh hetiang lai hi a ni leh a lui hi a thuk em kan awmna lai vel thuk vak lo ve heng lai hi chu. Thalai phei chuan hlam khat awk thil chauh tunlai ah hian chuan tui a tam a, hlam hnih, hlam thum dawn vel a niang. Umm awle hei a kuang zau khawp mai tunah hi chuan tui chim chin a zau a ni tui a tam khawp mai a lawngin tunah hian lui hnar lam kan chho par par a ngalchawm kai kan thleng tep tawh a ni a. Kan tlak tanna lai bul hnai vel te han thlen kan tum a ni. Andrew a tlakna lai tak chu kan la thleng lo deuh hlek a, hemi kawi chhak lampang hlek khi an tlak tanna lai chu a ni a. Tunah hian khi li laiah khian lawng kan thiante kal hmasa lawng tah khian a ding kan hmu a. Helai kawi hetia han thlir a ah kan vei lampang a vei lampang sir helai hi a thianpa in ehh lui kam sir atanga um thla zel a a hmuh tawpna lai nia a sawi chu a ni ta a tuna lawng awmna lai vel bawr heng lai hi a hmuh tawpna lai nia a sawi chu a nih avangin hemi chhak lamah hi chuan eh Andrew-a hi a ruang hmuh tur a awm lovang tih a rin theih a tichuan helai velah hian kan tawp deuh mai dawn a ni a an tlak tanna lai tak chu heta tang hian ah a han chhak deuh hlek khi lai khian. Khi ah lungpher lungpui chungah an awm deuh thap kan hmu a. Khilai chhak lawk khi an tlak tanna chu a ni ta a ni. Khilai an awmna lai daih khi ve. Aw. Tuna lungpui chunga awm taih kan hmuh te khi tui thiam an ni a. Tichuan khi mite awmna chhak deuh hlek atang khian Andrew hi a che sual a ni a. Pawi khawp mai a, chuan helai tlema a dai dul deuhah hian a lang thla zauh zauh a, a dai dul han tih hian tian kan en a, a lang mar a lang mar put a, a cham put mai a, amaherawhchu chu tui hi a khauh viau tho a, tui lian luipui tui lian a khauh ang reng deuh mai a ni a, mar put a ti lo hian lui luang hi chak fu a ni, helai hian. A len thla kha a sir lam atang hian lui sir lam atang hian vaukam atang hian a um thla zel a, nichina kan sawi ang khan khulai a thlang deuhah khuanin a pil hlen ta a ni a. Andrew Lalherliana leh a thianpa Malsawma te han chet velna lai hmun chu heng lai vel hi a ni ta a, a tlak tanna lai tak nia Malsawmana a hriat dan chuan helai velah hian a awm a, tichuan aah ani Malsawma hi helaia Andrew-a awm lai hian Malsawma chu helai lungpui chungah hian a awm a, tichuan thlang lam hawiin a awm a, an ri bawr a hriat khan helai hian a thianpa lui hemi tui lian ina a rawn len thla hi a hmu ta mai a ni, chu chu thil awm dan a ni ta ringawt mai a, hei a lung te hi a nal em em mai a, fimkhur a ngai a, chet fimkhur a ngai khawp mai a. Tluk zawt awl tak a ni. Heng laiah hian engtin emaw ani pawh hi eh a tawlh sualin ti lai lungnal ah hian tawlh sualin ti lai tui khauh deuh mai hian a tla thla ta a ni maithei a ni. Chungte chu rin thu kha a ni ringawt tawh mai a. Tichuan hei helai hi hei lung ah Kelki kha a khawk rawk tak tak tiang hianin lungsum thuk pui pui a awm thluah mai hlawm bawk a, a pat ek nal em em mai a. He lai tak mai hi ih Malsawmana a awmna lai nia sawi chu nia ka dinna lai taka hi. Tichuan thlang lampang hawiin a awm a, tichuan chutih lai chuan a thianpa kha a hnung lampanga awm kha a ri deuh khut a hria kha a han hawi chho kha tiang chuan Andrew-a hi tui hian a rawn len thla ta mai nia. Tichuan. Helai atang hian han hawi thla tal hei ti lah hian a sirah hian khauh deuh maiin tui hi tah hian ah tah hian a phe thla vuai vuai mai a, so thla but but mai a. Tichuan helai hian a li vir dai dul deuh hlek lai a awm ta a, khu thil eng emaw thil var te pawh khu tunah khuan a lan lep lep khu, khulai khu tlemin a dai dul a ni. Khulai khuan tlemin eh a li eh a tui luang hi ti hian a han insawh kawi deuh hlek a, chuvang chuan khulai khu li vir kan ti a. A li vir lai deuh hlek a nia, khulai ah khuan nimin lamah khan an len an ruan a, a hman lai ni awm tak kha mi len a kha hnuh chhuah a ni ta a ni khulai atang khuan. Tichuanin helai atang hian han thlir thla zel ta ila, tah hian hei lui dung hi ti hian a lang thla vek mai a, helai atang hian thlir ringawt mahse a lang thui em em a, amaherawhchu a thianpa kha Khatia tuin a len thlak takah chuan helai vaukam sirah hian a tlan thla ve ta zel a, hei han chhuk thlak zel mai theihna a ni ta. Saw lai sawn lungpher chungah te sawn zuang kai zelin sawng lai sawn saw lai thleng sawn a phei a, amaherawh chu saw lai lui a han insawh kawi dawn tan chiah saw lai vel bawrah sawn a pil hlen ta niin hriat a ni a, chu chu helai thil thlen dan a ni. Engpawh ni sela. Heng lai vel hi a dai dul lai deuh leh khatiang laia kha rinhlelhna lian tak a la awm avangin ti hian hei an la fuan khawm nasa hle mai a, helai hmunah hian tui thiam rual pawh engemaw zat an awm a nia, thlang lam atangin kan chhohpui te an rawn thleng chho fel tawh bawk a, tiang chuan helai lo awm sa te nen heng lai vel an chet vel dan phung te han hmuhpui ve hrim hrim kan duh vangin lai kan thleng chho tlang a ni. Lui chung boruak sang takah hian lei inkham kai kan hmu a, khi khi Nghalchawm kai an tih chhan chu ni ta a ni. Nghalchawm kai hming put chhan a ni. Khilai khi Nghalchawm khaw panna kawng lei pawimawh tak mai a ni a, thir hrui lei a ni a, han zawh pawn a then dulh dulh thei. Khi khi an hman tangkai em em a ni a. A hnuai hi hei tlawng lui tah hian luang thla mup mup mai a, tui len lai chuan a khauh em em ti lai kurung a awm a tah hian Heng lai vel bawr hi Malsawma leh Andrew-a te an chet dun velna a ni a. Tichuan he lai sir ah khian helai ah khian ah eng nge ni thingtang ah banpuam tia vel ni kan hmu a helai ah khian a kak deuh tu chuan khilai ah khian hei vau kamah khian balu ang reng inchhek kan hmu bawk a khilai bawr ah khian an thian dun in chaw te pawh an fak a. Chetsual hma khan, chetsual hma khan tiang chuan chuan han fak zawh hnu chuan heng lai sir dai dul vel te pawh hi len khan an han deng a, tichuan he lai sir hi han en leh ta ila, helai lui tui rawn inkhawh lut a dai dul deuh hlek lai si helai livir awmna lai heng lai te pawh hi an han deng lauh lauh a, a man te pawh eng emaw zat chuan man niin an sawi a. Tiang chuan helai velah hian an che vel a, chutianga an awm lai chuan chetsualna kha lo thleng ta a ni a, pawi khawp mai a. Helai hi a thlang lawk hi mi a daidul kan han tih len an deng kan tihna lai thlang lawk hi chu hei tui hi liam thla vut vut mai tawh a, a khauh em em mai a, tui thiam lo tan chuan an tlak palh tawh chuan chet ngaihna awm miah lo tur kha a ni ringawt tawh mai a. Fimkhur ngai em em a tilai hi ah heti en mai ai hian a lo hlauhawm fu mai a lo ni a tui thiam lo tan chuan pawi tak zet a ni. Pai te te ngai a. A ruang zawn theihna damdawi te hi zat lang ka. E aw. Pai ve deuh ngai ni. A mawi thin a. La chat chat a. Aw khawi maw nga tinge kha kha i hnuai a pu muan aw kha kha nga tinge i hnuai a. Darthlang hi tui chhung hian A fiah em em hi hi a ti fiah ka ti zawk dawn nge aw a ti fiah na ka hmang a mai thin a ni maw aw ka hnawih thin ka duh dawn ka hnawih ziah a tha hle mai a tuipui sut lah hnah kha maw umm hei le hei tunah hian an in siam mek a hei tuithiam ho hi an hming te pawh kha han sawi zel ta la hei tuithiam ka hre vak lo Nghalchawm tlangval ho hi hei muan hi ka hre mai aw awle aw Nghalchawm tlangval tunah hian tui an lut mek a pakhat hi chu sihhmui a nia sihhmui te Nghalchawm te umm a thuk tha vek a aw helai lampang hi phiu vek a nia maw umm kan ina ka chhuahna khi khilai muar khilai singawt leh tui tui biakna tlang hi ka thar a khilai tak hi pawh ka chhar a nia Han lut rawh le ka lut dawn e a thuk em thuk lo maw e i rawn dai phei mai maw ka ti hleuh a ni maw. Dai phei mai chi chu ni lo ni maw? Aw lam hnih vel maw a thuk zawng heng lai vel hi nimin lama in tui hi a tlem zawk nge tam zawk a tlem zawk maw e a lang lo leh a. Aw umm a tui tam dan a hi ti hian ruah tui tlak dan a zirin a inthlak ve reng a ni aw lai vel hi thei ang angin an han dap an dap nasa tawh a ni tiraw tilai hi pu thleng nasa tawh e aw dap min lamah te pawh an beih tawp an suan bei nasa khawp mai helai chu Thlang lamah hian a len thlak a rinna in nei lo deuh em ni enge ni helai bawr velin han dap vak nasa ni. Rin thu vek chu a ni mai a sawi tur a awm lo va, rin dan hian ang lo vek tlangpui a, nia kan lo hriat tawh danah ruang hi chu a len hla lo tih hi ni tlangpui vek a, a hla tak ka han kal pawh a ni tho va, a awm tho va. Tuna kan ruang zawn hi chu nia a lui awm dan a zir hianin. Khawk rawk tak tak han tanna mai theih tur hi a tam a ni. Umm, heng lai vel hi khawk rawk viau a ni maw? Helai tak hi chu dam lai tak zawk a ni, hnuai hi mam tha vek a, thlang lampang khu khawk rawk tha vek a ni. Nichina lawnga kan han tih deuh rap rap na lai te phei khu chu Hei a tlangpui kan rin lai ber a ni khulai li tlawk leh thuk lai a ni a, suar li vir a ni a, khulai khu a tam zawk hi chuan kan la ring deuh chu ni ber a. Chu chu nia nimin lam te vawiin lam te pawn ah kan tui thiam rual emaw zat an han lut a, mar chu hmasawtna awm lem lo chu ni hi hriat. Thlang lam panin kan chhuk thla leh ta a. Tlem a han rinhlelh zual deuh na lai an neih hmun pakhat a awm a, chulai chu lawng tan li an ti mai a, nichina kan chhoh lama lawng harsa taka eng nge ni lawnga harsa taka kan pelh chhoh khalai bawr chho a dai dul lai chin a kha lawng tan li an tih chu a ni ta a. Chulai hmun chu tunah hian kan pan thla leh mek a ni. Zawi muangin ti hian tui chungah kan tawlh thla dalh dalh a, hmanhmawh taka leu puat puat pawh a hun tawh lem lo. A chhan chu an tlak kha an tlak atanga han chhutin tun ang hun vel hian lan hun, tuitla han lan hun a ni tawh niin an sawi a, chinchang hria ten chuvang chuan lang maithei dinhmunah a din ve tawh avang khan ti hian kan mit kan len vel ruai ruai a. Uluk taka hetia dap bak hi chu tih vak ngaihna a vang khawp mai. Helai tak mai hi lawng an tan thin na lai a nia hei a suar hi chhe khawp mai a, chho zawngin kan han nawr a nia khirh khan khawp mai tui a tam si a. A buaithlak ang reng khawp mai a. Aw heng lai hi a lawng tan li tak chu a ni ta a ni. Lawng tan li an tih lai tak mai chu a ni a. Heng lai vel hi a tan theihna lai tur awm ang a an ngaih deuh a ni. Ka bula thu hi Pu Johana a ni a. Ani hi Sihhmui Branch yma ah Vice President a ni. Ani ho hian ti hian lawngin kan chho ho a nia. Helai lawng tan li vel hi a khawk rawk viau em? A khawk rawk ang reng a, a tui khauh kalna lam hi. A li vir lampang hi chu a dam leh ang reng a, mawng hi chu balu nawi ang vek hian a dam a, limawng hi a tiau mar phut a ni deuh ber mai. Han tanna tur awm chi awmin kan hre lo a, mahse li vir that avang hian A tan hi kan han beisei deuh a, livir hian tiang ang hi an pai duh ang reng a, chuvangin kan han dap ngun deuh a nia, nimin leh vawiin te pawn. A sir dai dul vel a hi. Aw, sir dai dul te hi tian thei ang angin kan dap thla zel a, nimin leh vawiinah eng emaw zat hi kan kal a, vawiinah pawh sairang atang ten lo chhovin, nghalchawm atang te a lo kalin a sir dai dul nem te leh a li lai han rin lai te pawh tikhan kan dap thla zel a. Kan lut thla zel in kan kal a. Chuan a luh lama limawng lam han dap hian tunah tak hian chuan tui a la tam deuh avang hian ih kan bei hi a dawng deuh hlek niin kan hre ta a. Kan rinna laiah ih kan dap chip chial hle tawhin kan hria a. Kan bei a dawng deuh hlek a ni. Umm. Heng lai vel te pawh hi nghalh tan li chu la ni thla vek mai a. Tichuan tun dinhmunah hian Sairang lamin khulai Balukai ah khuanin a chan khan te an siam a. Eng chuan hrui te pawh an thlung a, khulai khuan an lo buaipui ve mek bawk a ni a. Tunah hian lui mawng lam panin kan tawlh thla dalh dalh a, heng lai velah hian ah beiseina an la neih deuh avangin kan han tap khawmuang leh lawk dawn a ni. Heng lai te hi rinhlelh lai kha a ni vek tawh mai a, chuvang chuan thui fe kan chhuk thla a. Tunah hian kan intan a, kan let chho leh a, heng laia sir daidul li tui han inkhawh vir li vir kan han tih ang chi heng lai te hi ruang tui tla ruang awm duhna lai hmun an tan duhna lai hmun a ni ve ta vek mai a beiseina nen tihian kan thlir mek a ni a. An chhak lamah khian tuithiam eng emaw zat an la awm a, chungte pawh chuan heng lai vel te hi la luh chhuah leh deuh te pawh an duh a, keini lo chhuk thlak vang vang mai kha fel lo deuhin kan hria, tunah hian kan intan a kan let chho leh mek a ni a. Lawngtan li intanna chu helai hi a ni ta a, tichuan helaiah hian tui hi ti hian chak takin sir lehlam atang sawn chhuk thla pur pur a ti lai li ah hian ti hian a rawn insawh let ta a, hei ti hian a rawn vir let mup mup mai a ni. Chho zawngin tui tam tak hi chu ti hian a rawn luang let ta tah hian a insawh vir ta a, hei hi. Helai chinchang hria te chuan helai bak hi pel lovang a an ti deuh tlat a, chungte ni vang chuan helai hian kan han khawmuang hlek a ni a, an tui thiam te rubber tube hmangin chhak lam atang khian an rawn chhuk thla mek a, an rawn thleng thla ve tep ang a, helai livir lai hi lawngtan li intanna lai bawr hi dap leh lawk teh ang an ti a tlawm ngaiin. An han lut anga tihian kan mit kan len nasa a, a lana hun tawh vangin a khawi lai pawh hi hmuh theihna chance awm vekah kan ngai tawh a, chuvang chuan henglai te hian tian kan han awm khawmuang rih a nia. Aw tunah hian Hunthar Veng Branch yma Secretary Pu Zotea'n hei an remruat dan tlangpui te member te lo hrilh mek a helaiah hian ah rawn thlen belh an awm ve reng a. Tiang chuan tunah hian hei dar nga ri chho tep tawh a, reilo te khua thim a ni tawh mai dawn a. Vawiinah chuan ruang hmuh hi kan beisei chiah lo a, amaherawh chu zan lamah te pawh a lo lang thei tho a tiang khan helaiah lui kamah hian an awm chilh dawn a nih hmel a. Thil pakhat a tawm nan an sawi duh riak han tih kha teivar a ni mai a, mithi lu ngen zawng teivar ang kha a ni deuh mai a, mut chhuah zawl tak tak chuan kan han ching zawk zawk a. Enge ni ruahmanna in lo siam dan min han hrilh ta che? Aw, hei tunah hianin Hei khua lo tlai leh ta ni thumna kan han zawng a, kan veng pawh veng neitu kan ni langin thahnem tak kan kal a, chu hei tlai mai dawn avangin ih ruahmanna felfai deuh hlek siam kha tha kan ti a, chu chu kan han siam a, zaninah hianin helai hmun nghak tlaivar tur hianin Taitesena section te a section ama awmna section tuna kan tui tla mek awmna nih vang hian an nin hman han hruai ang a, kan la hmu lo zel a nih chuan naktuk zanah Khuangchera section te an han ruat leh a, a tuk leh Vanapa section chuan Chawngbawla section tikhan kan in duty chhawk dawn a ni, zan lam bikah a ni a. Chhun lamah erawh hi chuan mipui nawlpui in chhunah darkaw velah ni danga kan tih thin ang thovin company pengah in nghak khawmin chhunah hi chuan mipui nawlpui kha a hman mahni hman hun hunah kal turin Bansuaimea chuan ruahmanna kan siam a ni. Kan hriat angin hei ni thum kan zawng a ni ta a. Vawinia pawh hei kan han zawng leh a, mipuite helai a chheh vel, khaw chheh vel te an tlawm ngai thei hlein kan hria a, tunah hei tlai tak tawh pawh hian Ngalchawm thalai ho te chu khi lamah mal te te a rawn la changin an la awm a ni a, helai khawtlang ho lakah hian Sihhmui te, Sairang, Lengte, Ngalchawm Lengpui vel ho lakah hian hun thar veng hian bat kan ngah hlein ka hria a, an ni hnenah hian kan a rul a rulh tur phei chuan kan rul sengin ka ring lo ka ti a, an kan chunga an lo that dan hi chuvangin helai khawchhe vel chungah lawmthu kan sawi bawk ni se bik takin hei a thlengtu ti mai la Sihhmui Branch yma an fak awm hlein ka hria a, an OB te inpekna pawh an nasa ka ti a. An member te pawh an inpe hle in ka hria a, hei chhiat kan han tawk a ni a, an chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh bawk a ni tih kha kan han sawi duh a ni e. Hunthar Veng Local Council Chairman a ni a, Pu Lalhma a ni. Tichuan anni pawh hei an awm mai mai lo hle mai, vawiin i nileng ve em ni hetah? Nia, hei nileng kan awm a tih theih chu kan nei lem lo a. Nichina kan uaime President sawiang khan helai Sihhmui Sairang khawchhe vel thazar hnuaiah kan awm a ni mai a, keini chuan kan uipui tui liam thlir mai mai a maw tih theih engmah kan nei lo va, an ruahmanna hnuaiah Chhiat tawk chhungte ti lampangah a chhiat awm reng bawk a aw awm reng bawk a, tin ih a awmna uaime section te pawh lo kal vak lo a khi lam lenpui tur ten kan inruahman a, tin kan local council member thenkhat te pawh Khi lamah he lama kal dul dul ringawt hian ni lo tiin chutiang chuan ruahmanna kan siam a. Kan sawi duh chu helai Sihhmui leh a chheh vel Sairang, Lengpui, Lengte, khatiang zawng zawng ih helai vel chheh vela min buaipui tute zawng zawng chungah hian lawmthu kan sawi a. Chu bakah chuan kan bialtu Minister Pu Lalthanzara leh kan Disaster Minister Pu Sing Ngunlian chunga ten min rawn tlawh a, tanpuina pawisa te leh tul ang ang min rawn pe a. An chungah hian kan lawm khawp mai ni tih kha khawtlang aiawhin kan sawi a ni e. Anni hi hei hun thar vengah hianin a tlangval atanga rawn awm a ni a, tunah hianin kum 14 bawr vel daih hun thar vengah hian a awm tawh, tlangval lai atanga awm kha a ni a. Ih amah hi kan sawi tawh thin angin electronics mechanic a ni a, ITI ah a training a, chumi a training lai pawh chuan hun thar vengah hian a awm tawh a, chuan dawr te hawngin ih an awm chho va. Ih dawr a hawn hnuah tuna nupui nen hian Zovi nen hian an innei a, fa hi pathum an hring tawh a, vanduai thlak takin pakhat an man kum lawkah khan a boral aw an boral a, chu pawh chu hun thar vengah hian an phum nghe nghe a, tunah hian fa pahnih hmeichhe naupang la upa lo tak ve ve an nei mek a ni. Kha kha an chhungkua nen an eizawnna dawr khilaiah khianin hun thar veng luh tan tirh maiah khian a siam reng a. Amah hi a hriselna that lutuk lo vangin a dawr te pawh tun hnaiah khan an ti chhunzawm thei ta lo va. Chu tih rual chuan veng chhung hi chuanin dawr nei thin leh a helama thiam mi thiam kan nei ni vangin kan ko rim khawp mai a, mama kan ti deuh reng a, a tiang kha a ni a. Tin, uaime lamah pawh hian sul hnu hi a lo nei nasa khawp mai a, ih. Section ah hian OB kum hnih kum thum 2009 bawr chho ah khan a lo ni tawh bawk a awmna section ah. Tin, section danga insawn hnuah pawh hruaitu ni chho zel a, a tiang mi inhmang kha a ni a, ih uaime ang pawn kan ui hi khawp mai a. Tin, information centre hi kan nei thin a, information ah hianin ih sub committee member hian secretary te leh Member hi ni reng a chhan chu a chhiat zin avang hian a ni tel lo hian kan ti ri hlei thei thin lo va. Chutiang khawpa khawtlang ina kan mi hman tangkai chu a ni tih lai kha Zoram mipui hriatah khan kan han sawi ve leh duh reng reng a ni. Puan Rural Herliana August ni hnih tlai lam dar thuma che sual chu hei vawiin hi an i thumna a ni ta a. Marawh chu hei tunah hian Khua thim chho mai dawn a, dar nga a pel chho a ni tawh a. Helaiah hian mi tam tak an la awm a, helaiah hian an riah chilh dawn a ni. Mizo danin ni sarih chhung inzawn tur a ni dawn a, naktuk lamah hian eng nge ni kan an dawn hriat a ni lo a, chutiang te chu kan dinhmun a ni. August ni hnih, chawhnu lam dar thum vela tui tla, hun thar vengpa Pu Lalherliana ruang chu ngawrh takin mi tlawmngai ten chawl lovin an zawng chho zel a. August ni lia mi tlawmngai ten ruang an zawn dan te kan thlir tawh a, August ni nga ah pawh ngawrh takin ruang zawn chhunzawm zel a ni a, a khat tawkin ruah tui a tla fo va, hei hian ruang zawn a tih harsatna chen a awm thin. August ni nga ah ruang hmuh a ni lo leh a, vawiin August ni ruk inrinni chawhma dar kual leh chanve vel khan lawng tan li ah a ruang rawn lang hmuh a ni ta a ni. Ngalchawm tuithiam te hmanrua tur rubber tube leh life jacket te pe turin sihhmui tuithiam tlawmngai eng emaw zat chuan lawngin lui hnar lam an pan a, lawng tan lian thlen chuan ruang chhe tawh tak rawn lang chu an hmu fuh ta hlauh mai a ni. Vawiina ruang hmuh a nih dan leh an hun hman dan tlangpui Sihhmui Branch yma President Pu Lalthleng Liana'n hetiang hian phone in min hrilh a ni. Kan beih dan kha chu kan zawn dan chu hre reng tho va, chhun dan rawmin zan lamah min hre lo chaw flight lem hian thei ang angin kan bei a ni zan pawh tlai tlai mahni kha tawkin kan kual reng a maw lui dungah aw tukin lamah te pawh chu kan kual reng a kan beisei na neiin kan han kual thin a riat bawr vel khan chaw an chaw lawk ang chaw in an tia kan chaw ei kham chaw ei kham tlangval mi paruk kha lawngin chho leh ta tichuan kha Khan ti laiah khan rual hi lawng tan bik an tihna lai khan nimin lamah te pawh rin a awm tih kha eh kan thalai chho te pawn a rin an han hriat khan helai hi chian chu leh zual ngai ni hi an ti a, tichuan tui lut thei tur te pawn an inbuat mek a ni. Khatih lai tak khan khelchawm lam Nimina te pawh kha kan chawlhna khalaiah khan a rawn lak nawlh mai a, chu chu hmuh dan a ni a, a hun thu hi dar kual atang ve helaia information kan hmuh kha kual atang a ti lo deuh hret a, hei chuan helai atangin hruaitu mi pali lawmin kan tlan chho leh nghal ta, tichuan mi laiah khan a lo lak luh lo mai, kan naute khan a hrui zel han sik ringawt han lo la an lo keng lo va, tichuanin. A lo lang luh luh mai a, tichuan Vaukam lamah kan inhnuk phei a, Vaukam in lunglengah kan hlang a, tichuanin kan chhuk thlak te kuang ah te dahin hei tunah hall ah kan inlak thei a, thlahna hun te kan siam a, tichuan hun thar lam panin tiang tunah hian an lo chho mek a. Thawmhnaw te la ha em? Ha e aw. T-shirt a ha kip. La ha bawk a maw? Aw, a kekawr kha la ha maw? Boxer. Aw kekawr te, aw boxer lo, kekawr te pangngai a ni. Aw. Chu bawkkhup a awm a ni, bawkkhup vengin lawngah kan hlang chhuak tawp a ti khan. E chhuak te pawh kan entir ta lo mai a, a hmu lo vel te kan intia, kan pek ta vek a ti chuan a kuang a. A palai kha kan inhmuh dan bawr chu ni e. Awle, awle. Awle kha tichin kha tun tum LPS Special Report kan rawn tarlan theih chu a ni e.